masai pathian hena lok thu soi ka duwa chuan kan sport minister tianga hun tha mit pathei hi a hle me a kum danga te chuan ei sport thang thanga sabni so manga vel tang kan khan i MSC hall kimi khatla kin kan ti mai rina tula chuan tin ama omna ngai tin ka han ding thu soi theina hun tha kan han nei te hi alom chuan Mizoram Arm Wrestling khoi tu tele Hanoi Press Bill and Madam Pretty and Sir Parvin, thank you so much. Chuan soi le kan du chuan ma tu nang la ya he Facebook le IG le WhatsApp Facebook thang sport minister tem na sa ma không ai takin hi lo ria ula kan du chu kan sport minister he incentive amma kan nei to lo incentive kha kan nei to lo ta ni incentive kha ma kan player kha kan tual man ta ka chuan kan hun song kan senga he game he kan sacrifice ta he tinan kan soi le lo nga englawa khan thi idiot khan Sachin Tendulkar kha englawa lo football lo ro de se ani theidon mi diang khan ni mai nang po natinge boxing khel ro football khel ro mi ta I thei thau bang chu min ta ni natinge football kan dui thei ne football kan song kan pe thei ne am la singa kan song kan pe tiang khan ni chu min hriat pui ve se ka dun sen chu ne akan sport minister pon ta ka chuan engma ama khan I hriat nu buma la bik lo engma ama kha sport minister ring chu ni ya in hriat ti ra ban ni lo ta ni ama khan a khelo ta chu wa ngan chu wa chuan ama hin engki ma min pui zo ka min hre thiam em zo ka se bang chuan lo chir the lo bula lo hre thiam ro ama kha kan ta na thber tur ngai to ni ti kha lo hria ula ka duwa chuan Mizoram Arm Wrestling te pho engki ma min puya kun tha ti hian Asian Cup khel hi a harani ni taka chuan Mizoram Arm Wrestling hian min pui lo ta se kan khel thei lo sport minister pon min puya puse he kan sar te pon base te pon min puya madam te pon min puya an vai min pui an za vai chunga hin lo tu ka choi chung khoi takin indem na thu ka chu cha so ta lo tu na kan sport minister ZPM hi tu na hin base arin tla kan ni hi ian ko I ngak ve phatang ti ka soi tu ne ka lo hai